ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngeiram tak tak ron ti chua zel ka tumang Khuanu Samsuih1 Nula hmeltha Hlupuii le Pasaltha Rova aziak tu Zochhumpuii pa Seipuia Sailo Lal khua alalai hian in zathum khua zet an nia khunuam tak ania Sailo Lal Seipuia hian fapa pathum le fanu pahnih aneia azonin fapa pathum anei hnuin fanu pahnih anei le ani a fapa upa ber do tu hi Dorawta a phua a u che hi rumwunga ania Dorawta naw hi lalluaya ani unaw pathum zinga hian Dorawta hi adang bik riawa luhlul takle kolsen zet hi ania dikle tha a hria chu trantlat mai mi ania mi in thil tha an sei chu adikle tha nia a hria chuan a zawm maya ma se mi thil ti ang na zong chu a enton ngai lo ama u ngei po adik ta nia a hria ta chuan a sual ngam zela a u po in a vel theilo a trap du miao lova Lalpa Seipuia po in a fapa pahnih na hi a ngei tu a ro fo renga a u naw te ho nen hian a om lo hnuwa lal ni na te hi an la in chu buayang ti a hlau ru viau thin ani Dorawta hi alo tlangwal chuan nupui atan an khaw then om lal fanu biak sak atuma tuk kha chu an tuk thuan ei line Lalpa Seipuia chuan hei Dorawt i u rum wunga po in nupui anei to a kan then om lal fanu siam pui so i nupui turatan kan va bedon em ni a han tia Dorawta chuan kapa ka du te lo mai nupui ka nei don ro ro chuan veng monga nula som veli khu ka neyang a han tia Lalpa Seipuia chu a hoi phok hru maya hmeithai fanu som veli khu mo ka fapa in hnamchawm i neyang amo a ti hu maya Dorawta chuan kapa hnamchawm hi i ti fo maya tuma hnamchawm an om lo kanin ang vek nupui ka nei ve hi huni ti to ni chuan zan in a palai ti ro som veli khu ka nupui atan ka du ani a fela a teima boka chu lova kapa nupui ka nei chuan khawthar sa ta khodin ka du ani a ti tamaya Sailo Lalpa Seipuia chu a meng val kok mai ani a thinarim hle mai boka a topa chuan Lalpa Seipuia chuan nang hi Dorawt ka thu hi i zawm ngai lo renga i luhlul em bok si ole i nupui atan khulai veng monga hmeithai fanu som veli chu kan bengeyang nupui i nei huna khawthlang lama ka khua tanga hlat taka khawthar isat ngeyang khawchunga ara theile chhumchhia tawmkai lo chung ko som thum vel ka thlan chhuah sakang chenga khawthar isat ngeyang a han tia Dorawta chuan kapa ka lawme a tia a choi lai chu a kham nala a leng chuak ta daya lalfapa Dorawta le som veli anin nei hunrei lo te a chuan lalfapa Dorawta le som veli chu anin nei ta Lalpa Seipuia chuan vokle sial atala a khawtlangin a hraya hemini ruai the zo hian Dorawta khawthar sata Dorawta an khawthar sata khua adin tur thu hi Lalpa Seipuia chuan an puanga chuta lal thar Dorawta bulakal ve tura khomi chung khosom thum vel a han puang hala upa ho pitar le putar then kha chuan e khai kan Lalpa chuan a fapa Dorawta zui tura a thlan te chu khawtlanga tawmkai lo deuh thlang awang vele an tia Lalpa Seipuia chuan khawthar khai tur ho chu in puah chahnan kar khat hun in neia buhte fai ula in mamo ken tur nen in ring ro a tia Lalpa Seipuia chuan Dorawt kar khat nuwa ka khua hi in chhuasan tur ani i nupui a u naw te le anu te po hruaiang che ka thu i oi lova miron pur tum suang che ka sepui no hruai lai panga le a pa pakhat i chhom tel don nia ka silai le darbu le dar khuang te hi chu i u naw te ho tan ka da ani beisei lo mai ro a tia Dorawta chuan e kapa iti ang chu lom takin ka pome a tia khawthar satin Dorawta a in dang kar khat nu chuan Dorawta le a ho te chu khawthlang lam panin an chuak ta a thian tha te pahnih runa le khumaten an zui ve a runa hi apain silai a ken tira tin u bual linga hian silai anei ve boka a fapa rol thar
ro thanga le anaw sang lian ni le an nu te nen an tel ve a pu bolinga hi ramwak mi ania khawthar han kai chuan ramwa na tha a om be sei boka tin lalfa pa Dorawta hi lal thatak ani a ring bok ani an lal thar Dorawta hian khawthlang lam apan pui ngat ngat maya hlupuii pathum pali lai kan puya aril ru tak chuan apain a hla the ang bera khawthar sa tura ati kha a tlom ngai tlat meya chu avangin a hla the ang bera a khua le tui te chu a hruai ani ni tam fe an kal hnu chuan theihai lui hnar lama na thial hmun zawl rei dup mai hmun an thlenga a hmun a zawl nuamin a bula luite a luang khawk khawk bawk sia chunglama thinglian pui pui atamin adur khung mai bawk si an lal thar Dorawta chuan helaiah hian khawthar kan dinang helai hna thial hmun hi a zawl nuama a bul vela lui le rampui ngopui tlawh chan tur a tha a kan khawthar hmingah chuan thial zawl khua aniang hna thial hmun zawl dup mai hming chawi hian a thain tiam a han tia a khua le tuite chuan nang kan lal berin thai ti a piang chu a tha kan ti an tia an him dar hle ani khawthar thial zawl khua chulai hmun chu an han sam fai ta lal in le zawlbuk an han sa chuta midangin an in turte an han rela heti hun hi polkut thla ania inte an han sak zo chuan lova a lo hun ta a an lalpa Dorawta chuan a khua te chu lo a zau theng ber neya bu kum hnih kham thawh chhuah vek tum tur atia lo po an vat zau hlawm hle ni mahse har satna an nei tan ta an bu fai sa an ken kha tam hle mahse an ei zo dawn ta ui le ar tlem an ken baka an lalpa Dorawta Seipuia no hruai panga le apa pakhat ani maya puruma vok to te anu le apa ani le maya ui ero chu ui pui pahnih le ui pa pakhat an nei boka bu ei tur an nei tamang lo chu an buai tan ta hle maya zan khat chu lalpa Dorawta chuan a khua a pa ho chu ko khoma hei kan riat tho angin kan bu fai nei sala kan ei zo mai dona entia han ti tur nge niang le engtin nge bu hi kan ngei tu ang le a han tia pu bol linga alo dinga lalpa tuna I han soi kha kepo kalo ngei tu thina kan zawai kan tran tlan angai don ani khoi khua emo kan tlo chua pur angai dona bu thleng nan kan thil nei tha kan man po angai mai the ni kan jinga thi le dar nei te kan om chuan chung te chu bu thleng nan tho phal te an om chuan a tha hle ang tin mania hei tlangwal runa nen kan ramwa khan chilui kan hmuwa atui po a al thaviawa chi te tengkhang teu ila chung te chuan bu po a thleng theiang chung lai roma chuan mihring hnu po kan hmu in an hnu kan han en chuan khua po khoi lai emo chuan a om nge yang ti a hriata hei chi hi teng teu ila bu thleng nan te po mangila a that ka ringe a han tia Dorawta chuan pu bol linga rotna thatak ani chi chu kan tengkhang teuanga bu hum thleng nan kan hmangang tin tuna tang hian pu bol linga hi kalal upa karwat nga le tin naktuka bel vothiam in atam theng ber hlum bel lian deuh vok tur ani kan vain apui theina kan pui vekang hlum bel chu chi tengkhang nan kan hmangang a han tia atuk lama an thil ti tur nen muma ang ti in an trin ta atu khua lo war chuan bel lei la pol an oma alo so ban pol nen bel lo vo pol nen an boi map hle ni no pang ho le nula hovin thing an lo fom tlangwal then khatin thing ro tlon lian pui an ron pu boka khodaya chuan bel an vua main an ur hlo maya bel lian tak somhni lai an nei ta a naktuka bel vuak le tuna bel somhni chu pa ho le tlangwal som velin zanria bu fai nen chi vaten turani chi tenga kal tur chu a hmun hria tlangwal runan a hruaiang an lalpa chuan atia Dorawta khua in chi an teng atuk zinga tlam em pakhata bel pahnih zel phurin chi teng turin chilui lampanin runan a hruai ta a chilui an va thlen chuan ria buk a tan changel buk an han zar zunga thingro le mau ro lo fom pol nen
chuta lungthu te siamin chitui chu an han chuang ta vut vut maya meila an tua war an chitui chuan chu a han kang deuin chitui dang an leilut bel zela an boi mam hle ni ronglo bol polin chote lo chumin chawhmeh a tumbu lo khorto kan om zanria te an han ei kham chuan an ti ho nak naka wal upa tel ve chuan zana po kan in men chhawkanga tleiwarin kan chiten hi kan in vil chhawkang chhun le zan olovin tunkar chu kan beidon nia heng kan chiten khang te hian buhum kan thleng don ani ti kha hrengreng ula kan khua mi zong zong tana thok kan ni ti hrengreng ro u atia chhun le zana bel lian tak tak somhni zet kar kha chung an han be meu chuan chi tam fe phur hon tur an nei ta ni hetia an thian ten chi an ten lai hian runa chuan ram alo waka khua alo va hmuwa tlang atangin han thlir wang wanga a khua vakal dan tur rem chang le kal khan tur te a han ngei to a runa chu a hlim hle a he khua hian pur chok rem don hle in a hria a kholian tak alo ni bok si an buk lam apan na konga sakhi a kap hlo le ngala buk azuk thlen chuan a sakhi ka chu a han the thla a thian tho chu an lom hle ni runan ral khata kholian deuh a hmuh thu a han soi phei chuan an hlim hle mai a pur phur nan arem chan he don chu an tia an chiten sa po mi panga vel phurlai tur ani to anga an tia mi panga in chi chu khua vada se an tia runa le mi pali in chi chu an phur hong ta chutia mi panga la in zo to ka chi an ron phur chu lalpa Dorawta ina an han thlena an lalpa chu alo lom em maya an lalnu som veli po alo lom thiam em maya runan khua lian deuh ral khata a hmuh thu an soi phei chuan an lalpa Dorawta chu alom hle ni ole zanrei khama nula ho te nu ho te local khom sela chi hi fun tur ani ang cho fun tia zelin kan fun ang tlangwal ho khan hna thial hna tam tok le hnang ron lang cheu atia zanrei kham chuan nula le nu ho an lokala tlangwal ho in hna thial hna le hnang an ron la teuh boka chi chu chhuata puan an pha achunga lungtat te an da chi chhut chhana an ti ni chi khon chu lungtat chhana taltum le lungchang le chem hnungin an chhudip ta a nula hovin an ain ang zelin ain ang khat zelin hna thialin an lo fun zela tlangwal hovin hnangin an lo tron zela chi fun tam tak an nei ta an lalpa chuan naktuka pur phur a kaltur ani atia michhia le pa ho a thei kaltur ani chi hian buhum in thleng don ania runa hian a hruai don chu ani zanriak bu fai le puan thua keng theuh ula kan chi nei hi mun lia thena mun khathi keng ula lal upa pu bol lingan a howang cheu atia atuka kal thei tur an hanin ruat fel nu chuan an hong ta a sermun khua pur phurin atuk zin khua lo war chuan pur phura kal tur chu mi somthum lai an lo thoka michhia in doron an ron phura mipa in tlam em tichuan ram palai lenga pur phur turin an chuak ta a runa chuan hma hruaya kongjong pa in kalna nuam tur laia a kalpuia an kalna chu an sam zeuwa thinglian deuh phei chu apil an thel zela chinchhia nan an ti ni tlailam chuan luite bula riana tur changel buk an han zara chochhum pol an oma runa chuan khonge chawhmeh tur kan zong nge atia a han wak vela sakhi hnuthar deuh a han hmuwa panlam nei dewa kal ani ti a hriata runan a han chui chuan chhaklam panin sakhi hnu chu akala nakin dewa chuan sakhi hnu chu a chiar ta hle maya a han en chian chuan sun hnu lo tla phang chu a hmuwa a han hoi chowa sun hnu lo ra tuar maya runa chuan a rilruin he sun hnu hi a tlan ani hi a hniak la a chiar na samaya chang te ang atia a pia lam korkama theipui kung chu sakhi han chan nan a rem hlein a hria a vapana a han lona thutna tur po lo ram chang hle maya a thuta ngala tlailam ni tlak ma deuh chuan chhaklam panga thelhei a chek tlaka runa chuan sakhi local ta ni chu tin lo in ringa
sakhi pachal alo chuk ta zan maya kalpa in sun hlura te chu aron ei pheya chu tak chu runa chuan alo kapa sakhi po alet top maya runa chu alom hle maya asilai mu te han thun le te sakhi chu vaena alo thi chiang le to ani sakhi chu an ria buk lama a ak pheya a thian te hovin an lo mu chuan an lom hle ni zanria mea sakhi sa hmein por takin zanria an ei ta a tukzin taka tuk thuan an eya runa chuan a kholo mu lama chuan a kalpui le ta a tlai zanria chhum hun vel chuan chu khua chu an thleng ta a khoton tira pitar vok chope chuan makti takin alo thlira chutia mi somhni chuang zet em phura local ta thwa chu alo en renga atopa chuan e kha khoilam khuange in ni enge kan khua hian in ron ti don alo tia runa chuan kapi hi eng khuange ni an ti vea chu pitar chuan sermun khua ni hi kan khoming po in thena nge atia runa chuan nui chungin hria e kan zot mai che ni kha atia midang ho chu an lo nui hama lal in lam an panding ngala an lal upa bol linga chuan ma ashwaya lu kapui atangin tlang au pai na lo hmuwa ina atlan luta an lalpa chu vashila lalpa in lampanin mi khwal an local dua mai mi pa le michhia an ni a han tia lalpa chuan e ani mo du an ne ani ange atia lal twal an lo thlen chuan upa bol linga chu lal ina a han luta an kholal pa chu han en po in a hriat maya a upa te ho nen zu an lo ina upa bol linga chuan hei lelal pa kan khua kan trama i khua hian pur phur turin kan local ani mi somthum lai kan local a bu han thleng na po engfak ma kan nei lova kan nei chhun chu chi ani maya chifuna han phora ai te puya tang chuan a han phela hei chifun khat hian bu hum engzan nge kan thleng theyang a han tia upa pakhat chuan hei hi chi mo atia a han liaka midang po chuan an han liak chin sap al thale mai a an tia lalpa chuan khoimo kan mi khwal ho chu kalo en ve te ang tlangau pa han ko lut te an tuite halom ni tuite ron in hlom te se atia tlangau pa chuan han ko lut hloma sermun lalpa chu anui huwa in ha om sia thu ha chol ro u tuite kha in ro u alo tia tui uma tuite chu fian thira an buna an in naka upa pakhat chuan upa bolinga chu khai thian pa i ha om sia kano hi min handom chok te atia bolinga chuan avalom om ve ti pa in an tlak popa sermun lalpa chuan tunge in lalpa khoi khuange in dia ti in a han zota bolinga chuan ke hi lal upa bolinga kania kan lalpa min chu Dorawta Sailo Lal ania khawthar kan ron kai hlima khuta thehai luin hnar lama Khuan ania kan khoming chu thial zol khua anie a han tia sermun lalpa chuan ani mo ka Sailo pui lal chuan pui angai chuan ka pui ngei tura lom tlangau pa mi pahnih pathum vel han hola ka vok pa pakhat chu tal ula kan mi khwal ho te nen Zochhumpuii kil howang u nangni po upa te ho po kha hon lo tur kan unau te hi zanria kil puyang u atia anui huwa tlangau pa le tlangbal pathum velin rong an han bola vok po an po arang kher mai tlaini tlaw vel rual chuan zanria ei po an peita a zanria ei kham chuan sermun lal le upa ho chu an hanin ron khoma chifun khat le bu hum phurnga a in thleng an rot thuta a pu bolinga le a ho te po an hi hle ni an thlen in tur a te an han sem thia atuk zinga chuan an chifun le bu hum chu an hanin thleng fela voi khata phur sen rual ni heklo chifun somin bu phur som nga lai an thlenga amania an riana khan chek an rota bu chuan han chek ta a sermun khua hian bu an lo nga na samaya chifun khat le bu phur nga a in thleng du chu an la tam maya upa bolinga chuan kan local le vatange ti in a thla ta ni pur phur ho an lo hong pur phur ho an lo thlen chuan lal le khotwal mi te chu an lo lom hle a chifun khata bu phur nga an han thleng thei chu an lom hle maya upa bolinga chuan chifun khat le bu phur nga in thleng du chu an la tam thu an soi phei chuan an lom hle ni an lalpa Dorawta chuan thal chung hian atam thiang ber chi
ten turani atia man chu chikhur lama an liam tur maya pur pura kalpol an reng bok lo hal lo hun chuan an lo an han hal ta a thlai chi san bal mai maipol vaimim bokbon le thil dang an han chinga bu tu alo hun chuan bu an han tu le a lo an nei zawin an rama thasia na thopo an phura an thok na sa hle ni pur phur le lo tho nen an ha thei thin hle a mim kut thla chu hnu lam chuan bu thar rang an chin po an seng ta a pur phur angai talo bu puila a tha thlai mai le mai pol chi ang reng la an nga vaimim an thar hnem em boka an lalpa Dorawta hian a khua te chu bu le bala in to del turin a fui na sa boka bu pui seng alo hun chuan bu an han seng ta bu an nga em hlom maya kum thum ka tlang ti anom fur maya an lalpa chuan ka khua le tuite in taima a ti tha hle mai naktuk chapchar ku thuna tan vokle ar kha lo vul thau so ula na kum chapchar ku hun atan vokle ar kha lo vul thau so ula bu kan nga tlang boka chapchar ku ta tan tuna ta tang hian zu lo bil tran ula thathum zu ngat nen lam kan thayang chu ati chu khotlang mi pui ho chu an him hle ni hetia bu an han nga ta ka chuan pa ho le tlangwal then kha chu ramte an waka sangalte sajokte an han ka pa hlado ten ron cham wang thina thial zol khua po an lo hlim tran ve ta viau ani har sat lai po inpui dial thin an dia a khobi pui ho po anin hmangaiin an lungrual hle ani kumtinin bu tam tak an tho chuaka thial zol khaw po khunuam tak alo ni ta a voi kha chu runa te thian za ho ramwakin zampui tlang dunga pang khua ter te an zok muwa an lo tram hle meya in som hi zet khua an lo nia an kho ho tu pa hne na chuan kapu hei in tram na samei sia kan khua lo pem dei mai ro u kan khua chuan bu ei sen lo kan deya kan pe ve don chu nia kan lalpa po sailo lal fel takania tin an soma an kho ho tu pa chuan han ngei to a bu ei tur an dei to si lo pem chu a thaberin na hria a ma sen lalpa chuan an khua pem chu a phal tak angem pang khua ho tu pa chuan runa hne na chuan in lalpa chuan min lo lom chi angmo in bu te chu min sem phal tak angmo han tia runa chuan engma hlau thong su kan lalpa chu in lo pem chuan alo khopang bu lam chu lungai reng su kan khua chuan bu kan nga viau asin in chiamula naktuka kan kholama chuan kan kaldonia hei kan thian te pan hi kan tiranga kan lalpa an lo hrilanga in thlen in turten lo bot sei vek don nia atia zan lam chuan pang ho chu an kho ho tu pa ina anin hu khoma pem chu an rel thuta a zinga runa chuan a thian te pahnih chu an kholama kal tur le an lalpa lo han hril turin atira tichuan tuk thron ei kham chuan pang ho chu thial zol kho lama anin oi chhota a ar ot le arbom nen vok no te nen an bung be le bu nen an bor na samaya thial zol thlen ma hian kongchan ve a ria buk an suala van le siamin runa hian sakhi a kap hlo maya chu zan ria chawhmea an hmanga atuk zinga tuk thron ei khama an kal le ta a runa thian ten an lalpa Dorawta hne na pang ho chung ko som hnih zet an khua pem turin an local tur thu an han hril chuan Dorawta chu alom hle maya a khua te chu tuma fe bo lo tur mi khwal hmuh tur ani in tinin ar pakhat theuh han tho ula tlaya mi khwal ho nen chaw kan ei howang tlang au pa le tlangwal panga velin ar chu lo bu chiar ula a thenin chaw lo chhum ula pang ho chung ko som hnih lai an nia ke ni khua chung ko som thum vel nen a om vel chu in hremayang chu a tilung lunga lalnu som veli po angowin a sar vua maya na thok lova du han ei chu a ngeiin yang a thau lo maya lalnu ni om reng ani pang ho chung kwa som hnih an lo pem
tlai lam chuan pang ho chung ko som hnih zet chu runa le a thian ten an ron hruaya a tir chuan pang ho chu an trit hmel dewa ma se an lalpa le lalnuin an lo chi bai liam liama pang pa ho chu lal in chunga an han hruai luta tlang au pa in zu a lo sor engkuk paya zu a lo sor engkuk paya phul ro no lian tak le tliang hluau mai in zu a lo sema pang ho in no khat an han tlak hnu chuan an hlim ta khop maya an ri ve leng lung to mai ni chuta arsa bu chiar ngeiin zanri apol takin an eita a pang ho chu an thlen in tur ten han ruata an han sem dar sang sanga zan lama tlang au aron au chu khai khai longai tharu khai naktu ga kan unau pang ho in bua sak tur ania nula tlangwal nu le pa a thei chu chemle hreipuin den tho chhuah tur ani aron tia pang ho point tlang au ri an han hriat chuan an lom hle ani atuk chuan pang ho lo pem thar ho tan in an han sata a kar kha chungin pang ho in chu an sa zota a heti lai hian putar lamin sum an lo suya pang lo pem thar ho chu sum thar le suk pahnih theuh an pe theuh boka an thlen in theuh ten bu an ru tir ol boka in eizo huna ron ru le zel tur an tia pang ho pon lom hle ni pang ho zinga an ho tu pa chu lalpa Dorawta chuan lal upa arwat ta boka pang ho po ngai ngam takin an in beng bel ta pang ho tu pa hi lalin a upa a han ruat hi ati fu hle ni alo fingin lalpa Dorawta ma ngai tak alo nia pang kho mun dang danga azin kwala mizo khua khodang te po atlo kwala an kholal pa Dorawta Sailo Lal Seipuia le a khua in bule bal an nga thei zia te a soi dara lalpa Dorawta khua a pem turin a som zel boka hei hi Dorawta thial zo lalpa fin zia lo lan na ni Dorawta hian lal khonga a piang hi lal ropui an ni ti hi a hre chianga chu wangin a upa panga po hi azin kwal tir thin ani thial zol khua po kholian tak alo ni ta a an lalpa Dorawta hming po alo thang ta viau ani hetia lo pem thar ho zinga hian chilai nei an ron om nuala sakap thei fu fu po an tam ta hle a ma se tlangwal ru na tluka sakap thei chuan om lo ru na hi tlangwal Amah omania lalpa Dorawta khawthar sat tur hi azui ve a Dorawta nen hian tlangwal rual in kongei tak ania Dorawta hi lal fapa ma ni se michapo ani lova midik deuh mai ania michhia le mitha po a thian kom vek thin ani runa le khuba hi chu a kom ngei bik an nia Dorawta khawthar sat tur po an zui dun ta reng ani inte reuh te ve in an sa ve a lal in hnaya anin po an sa ani khati zong kha han ni phot ro se